Nu ho zingah thalai inngai zawng sawi sawi mai chi te maw? Ti tak takah chuan nangni pawh in that lai chuan ngaihzawng in nei ve tho alawm. Dan khatna in nei zawng ban phar ro ka ti thut mai tur asin. Enga ti lovang a? Tunah in tar tawh a, in ti thei tawh lo a, in tha thut vel mai mai alawm thenkhat chu. He lamah pawh kan awm a chu. Chuvang chuan thalaite chu inngaizawng ve tur kan nia. Thil reh rei Mizo chu kan ti vak zel a, a zahthlak, kan extreme zel a. Thalaite kan inti chep vek, ngaihzawng neih loh tur a awih awm lo, lukan chutiang a sawi lo. Mahna kan sawi dawn kei chu maw Cat TKP active thalai active member chuan enge kan neih loh bik ang maw? Kohhran ngaihsak hlei lo pawn panga te an kawp a nih chuan keini kohhran mite chuan thum ruk pawh nei mai la a pawi nei ka hre lo reng reng. Mahni ta theuh hi khawih la him a ni mai maw? Midang ta hi khawih lo ila mahni ta theuh khawih mai tur a nia maw? Him lutuk. Tichuan kan in la chep ta zel a, love song sak loh tur te kan ti leh zel a. Enge maw kan sak loh bik ang le? Zawng sak tura phuah a ni hleinem maw? Mihring sak tura phuah alawm. Chuvangin lunglen chang alu kan han chawh pah a, tuar i har ter tuar ka di han tih te chu a pawina a awm lo reng reng, sualna pakhat mah a awm lo. Kan inti chep zel a, kan inti chep zel a, zalen ka ni lovem ni? Paul-an a tih kha. Thil engkim tih ka tan a thiang a, thil engkim tih ka tan a tha kher lo a ti mai a, a tha lo kha tih loh mai tur a nia, thianghlim deuh a inngaihzawn mai tur. Kei chu ka ti tlat thalai te u, zak suh u. Thalai lo pawn for a nih chuan eng em kan for loh bik ang le? Maw? Ka at lai, naupang te ka nih lai hian kei pawh rei lo te ka a zawk a ni ko han bel lovin. Chung lai te chuan maw bike kan han lei ve a ti ro. Kan tum ber chu nula phurh kha a nia. Kan enkawl uluk si lo a, ruihtheih thil ti ho chuan kan bike pawh nung thei bar lo. Kan han khik a, thlu dutluk a ti zel, thlu dutluk a ti zel mai a, nung thei lo. Engtin tin emaw kan han ko chhuak a, hmanhmawh deuhin nula an lo chhuak a, ka pain min hmu nge, rap nung vat rawh, rap nung vat rawh, min hmu nge, an han ti nung dawn a, thu duhluk ti leh, thu duhluk ti zel. A tawp an han rest puat puat a, nung thei hram a, mipa hma mi an rui tawh sia, thil dang ti an tum lo, hlat taka va keuh dawp mai khan tum ber a nia. An han rest puat puat a, an han tlan thut mai a. A hnunga nula tlak hlau lutuk, a sahdah hmuam a lawr phei zawk zawk mai a. Hla deuh mai a, an va keuh dawp mai a. Rai hlau em emin an lo hawng leh a, mipain an tih der a, kha rai lohna han tia hnahthel an pe a, an thial ri ruap ruap mai a. A thi ngei mai a. Tichuan thalaiah kan an piang thar ta a, ngaihzawng neih loh tur tih a lo ni lo. Kan an inngaizawng ve ta, hman ang kha a ni tawh lo. Fellowship banah thalai intih tur kan neih tawh loh Sunday tlaiah te hmangaih leh duh ber kan han phur ve a, chak pui pui a tlan a ngai lo, kan tlan dalh dalh a, a chak lutuk em? A nuam em mai a maw? Chuvang chuan thalai nun hi in la naupan viau lai hian hlim rawh u. Amaherawh chu inchungah Lalpan ro a rel dawn tih hre mai ula a ti mai a ni. Zalen taka awm mai tur kei chu ka ti tlat. Vanapa hall te khi maw kan lam hrep tak. Mah khan love song hlir an rawn sa a, kan branch K3P in love song kan kan sa ve dawn lo, min sawm si a, Koinonian kan branch group kha. Hei keini chuan he Vanapa Hall hi kan sorkarin love song leh hla mai mai sak nan an siam a ni bik lo a, Pathian hla kan rawn sa ve dawn a kan han ti chu maw, in thing lutuk haw ro an rawn ti a. Ka haw awm lo e mai a maw. Chutah Ruata rawn au ta a, Helaiah kha Pathian hla lo sak pawhin mawngkawi tawng tawngin an lam ngam a, tunah Pathian hla kan rawn sa ve dawn a, Lal Isua hminga mawng ti kawi ve ngamin awm chuan lo ding chhuak ang che u, He's coming soon tih kha kan han sa ve mai chu maw. Vana pa hawl sa sukin a su dup dup mai a, kan zai zo chiah Sanga, Sang Lian Thanga a rawn ding ve leh nghal a, Aw Kraws, Aw Kraws a rawn ti ve leh a, a hnua zai tur zawng zawng zak lutukin kan inbuatsaih lak loh tawh sia, love song kan rawn sa mai ang a an ti a, an eu hluah hluah mai a ni maw chu. Chuvang chuan thalai nih hi a hrehawm lo e, marawh chu mi hi inrel lo ila. Maw? Bible ah pawh Pathian hlei hlei khian fak a duh, a fing fing in fak an duh vek tak tak ah chuan a aa deuh in an hrethiam lo a, an nui deuh vur vur a ni mai a. A fing apiang in fak an duh maw? Tuna hei kan pastor zahawm tak te ho te hi maw han fak chhin teh u. Dik tak chuan hei kan bialtu pastor zahawm tak te hi aw Rev. Doctor Zai Hmingthang ai van ang reve aw han ti thin teh u an han ti ang a maw chu kan infak tha duh lo thin a chawimawi kawngah induhsak tawn ula Bible pawn a ti hmak hmak mai a ni duh tawk ang. Chuvangin mi tlin lohna leh fel lohna sawi lo hian mi tlinna leh felna hi sawi zel ila, kha kha an lo hria a, an nun a hlim a, min rawn fak let a. Mahse, Mizoramah chuan chu chu ni lo, an sualna lai kan sawi zel dawt miah lo. Nula sawn pai an chhinchhiah dan a awm a, nula tlar hma thu thin, tlar hnunga an insawn hrut hrut hi chuan sawn an pai duh khawp mai an tia. Hei kei pawh kan ringhlel deuh ngawt cheu a, tiang deuh chuan pavalaiah pawh biakinah tlar hma chuh vang chin hi chu an thlarau nun pawh hi a hrisel deuh nge nge a ni. Lal Isua Krista ina Petera hnena zawhna kha mihring tawngte leh van tirhkoh tawngte pawh hian thu a sawi thei a ni awm e, tirhkoh Paula'n, Hai, mihring tawngte leh van tirhkoh tawngtein thu sawi thei mah ila, tlang sawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, a ti zel a, mi retheite chawm nan ka sum zawng zawng a vaiin pe vek mah ila, A tawpah phei chuan he ka taksa hial pawh hi kang ral vek turin inpe mah ila. Pawimawh lai ber chu Lal Isua hi ka hmangaih si loh chuan ka rawngbawlna zawng zawng hi a vaiin kang ral vek tur a ni. Hengte ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Do you love me more than this? Pakhat phei chuan a uluk deuh a, others do a la belh leh a, heng zawng zawng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Zir dawn a ni. Naupangin min hrethiam em? Ke lal ngaihawma, ngaihawma, ngaihawm te bawih te a mi pakhat hming a ni, a vai mai khan. Simona, Peter, Kifa kan chiang awm e. Tichuan, Petera mizia te hei sana kal deuh tawh a khawmpui kan nia, chuvang chuan a mawi khawp mai kan inkhawm dan te hi. Enge eng ang mizia nge nih hrim hrim? Pavalaiin min zawt duh a nih chuan, Simona mizia, Petera mizia, Kifa mizia, a mizia hriat theihna awlsam ber chu tawi thei ang ber chuan, A mize mil chiahin Mizo tawngin Petera hming hi vuah dawn ila, Lal Hning Ngheta tih tur a ni. Chu chu Petera mizia chu ni mai, Lal Hning Ngheta. A hning a hning a ti hian a tlu duh lo reng reng a, a nghet ru phian mai a ni. Hei kan ram hruaitute hi nia ka khawngaih chu ni. Pu Zoramthanga te, Pu Hawla, Pu Duhawma, an felna leh tlinna a tam lutuk, an tlin lohna hlir VCP te hi na ka khawngaih em em mai chu ni. An tlinna leh thatna kan sawi duh lo reng reng, tlin lohna leh fel lohna hei mihlim zahawm tak te hi Kohhran tinungtu an nia mihlim te hi. Dik tak chuan maw, nu ho an lam laih laih chuan kohhran hi nuam a ni mai. Tichung chuan tu pawn thusawi lah mi hlim ho hi kan ti fai vek mai a. An tlin lohna leh fel lohna hlir chu chu pulpit ah pawh kan la chho. Petera chanchin sawi reng reng hian Petera han fak duh hi kan awm lo reng reng. A sawi apiang hian Petera mi dawih zet Lal Isua a phat hi kan ti vek mai a. Lo tho leh ta se Mizoramah rawng a bawl peih ka ring lo reng reng. Ti tak takah chuan maw a hlim thla ringawtah pawh mitthi an tho leh thei asin. Petera hlim thlaah. Hei, i hlim thla an tho ve tawh em? Perhpawng pakhat pawn la tho lo reng reng a. Chu. Mi tlinna leh felna leh thatna kan sawi duh lo va, an tlin lohna leh fel lohna hei pavalai zahawm tak te pawh hi nu ho te u tih tak takah chuan a then chu inkhawm ngai miah lo te an nia. Kawng engkimah Tha thawh tur chuan thingpui lum pavalai an ti a maw? Ei rawng bawl turin pavalai an ti a. Engkimah min ruat a, a tak takah min duhsak leh duh der si lo. Kan chhiatna leh tlin lohna hi an sawi an sawi leh a, Pavalai inkhawmpui apiangin ruai an cheh tih vel mai mai kan cheh ve bawk ang chu maw? Han ngaihtuah vang vang ula ration card a hming hmasa ber kan nia, kan thu thu ni mai. Inchhungah te chuan kan nupui te pawh Umm, inkhawm suh kan tih chuan inkhawm loh a ni mai. Mama, inkhawm lo vang a tih tawh chuan Umm, ka pa ka inkhawm lo mai ang. Kha kha a ni mai a. Tam tak hian min zah der lo ve lutuk bawk a, pavalai te hi. Kan tlinna leh felna tam tehlul nen kan tlin lohna leh fel lohna hlir an chang a maw tih mai tur. Chutiang tiat chiah chuan Pavalaiah pawh hian mahni nihna hre lo em em mai. Kan tel ve hma daih a, Kohhran lo enkawl tawh tute an nia, heng kan upa te hi. Tih tak takah chuan nilai zan vai hmite kara an tawngtai chhuah mai mai kan nia. Kan han hlim dek dek a, upa sawi sel sawi sel mai. Sawpui an thu dun hlauh leh nghal a, maw chu. Ka sawi duh lai tak chu hei hi a ni, Kohhran mipui zahawm tak te u, Petera bawng hnute in hi tlem te kan mitah hian kan zir dawn a ni. Kei chu ka van nei tawh a, mi sual nei ka sawi vak duh tawh lo. Hei Mizoram te han sawi a, keini ho speaker ho hian ruk ruk na ram, ei ruk na ram, tual thah na ram kan han ti a, dawt vek heng te hi. Tih tak tak ah chuan veng tinah hian ruk ruk hmang hian tam vak lo. Sawlengah pawh hian ruk ruk hmang hi kan tam lo. Darlawnah pawh kan tam lo. Tlem te chuan i ruk ruk hmang. Hei tuna rawn inkhawm zingah pawh tlema ruk hmang deuh chu pahnih chauh a lawm awm maw? An indaih zai mai mai a ni heng ho hi. Veng chunga ar rutu khan veng mawngah a zu ru leh hman a. An indaih zai mai mai a ni. Ruk hmang hi an tam lo. Ei ru, ei ru, ei ru kan ti, kan sorkar milian leh mi ropui te tih tak takah chuan an thawk a, kei chu ka ti tlat, ei ru thei dinhmuna kan din loh vang mai mai a, ei ru lo te hi kan nia. Thingtlang hlei hlei pawimawh pavalai zingah pawhin ei ruk duh hi kan tam asin. Horticulture hoin An han sem a, thir zai te, thir len te, sap thei zam nan te an ti a, grape zam nan te an ti a. Chung lo hralh leh duh te chu kan awm a. A then lahin grape zamna tur, sap thei zamna tura min pek te kha tlang banah te kan lo hmang a. Tlang ban rah a awm ngai a mi? Maw? Manipur rawng kan bawh tum khan IAS Laltharan min lo hmuak a, a fel khawp mai airport ah. Tah chuan an inah chaw kan ei ta, dinner a buatsaih a. Pu Ngaihawm, eiru min ti thin a, a dikna chin a awm ang. Amaherawh chu kan kut ah hian, kan kut a awm ang hi eiru min titute kut ah hian awm thung sela a ti a, talang chuan ka ngaihtuah ta alawm, a dik ka ti lutuk ti hian a ti a ni. Private company lian pui pui an lo kal a, hei tah hian i thutna ah te khan an rawn thu a, briefcase an rawn khai a, ka pu tah hian i hming min sign sak hram rawh. A hming sign loh chuan hna an thawk thei si lo a, Pu Lalthara IAS hming sign kha a ngai a, tan min sign sak hram rawh khai. Tichuan, enteh ka pu hei cheng nuaih 20 hei te hi i fate suit lei nan an han tiah hei suit nuaih 20 man han lei mai se la maw? Tunge maw hmuam seng reng reng ang le ti rawh u. Vawikhat hming sign zeuhah cheng nuaih 20 te kha kan kalsan ve sin pu ngaihawm a ti. Pavalai zahawm tak te u, ngaihtuah ro le, ei ru ei ru in tih te kha nangma kutah khan awm ve sela, vawikhat hming sign ah nuaih 20 hlawh dawn ta la. Tam tak hian nileng pawn kan sign pei ang chu ti ro maw? A lo awm em? Au loh loh duh hi kan tamin ka ring tlat a ni chu. Tlin lohna leh fel lohna kan en chuan tling lo fel lo kan tam alawm. Mi famkim kan awm hleinem. Kohhran rawngbawltu zawng zawng hi Pavalai te u tikhan inhmu chhuak hram ro aw. Petera bawng hnute in hi kan sawi ang a, Lal Isua phat ringawt hi a ni lo asin. Zirtirte zingah an ring leader, eng a ni, sap tawng te kan han sawi a, mahse Sawleng chu kan changkang ka hria, sap tawng kan thiam a, hei nu ho te pawhin an thiam em, ration card te hian hre em em a, heng te hi sap tawng vek a nia. Tah chuan ka sawi duh laia chu han en rawh le, an ring leader, an hotu pa ber a ni. Bible a ziak si lo a pu Ngaihawm i va sawi huai ve, sawi huai e, a chhan chu maw? Bible ah zirtirte hming ziak zawng zawng kha in haw hunah en leh ula, number pakhatna hauh vek tu mi pakhat a awm a, chu chu Peter-a hi a ni ni. Hming ziak reng rengah mi pawimawh a nih avangin a hmasa berah Peter-a hming a lang vek. Mi lungngaite thian team hming hi ziak dawn ta ula, mi pangngai chin chuan a hmasa berah a pawimawh ber ke lal ngaih awm a, an ziak kal ang, dawt a ni lo. William-a an ziak miah lo ang a hmasa berah maw? Kan kohhran hi kan hming ziak dawn ta ila, a hmasa berah tumahin chawkidar ti atangin an tan miah lo ang. Mi pawimawh hming an ziak hmasa ang. Zaipawl hming min a ziak dawn a nih chuan conductor hming a ziak hmasa ang. Chuvang chuan Petera hian hming hmasa ber a vaina hauh vek phawt an ring leader. Pakhat, pahnihna, Lal Isua kohna hmun apianga kal ngam a ni. Pavalai te u, Isua kohna hmun apianga in kal ngam em? Vawi khat phei chu maw awi awm loh tuiah hian Lal Isua lo kal ut ut mai a ni. A hlauhawm rawh ut ang ka ring. Nature kalin tui chungah lo kal a, anni ho kha vau kam an lo thu thap mai a, Isuan a ko ta. Peter! A hnena lo kal turin a ko ta. Petera chuan zawhna pakhat mah zawt lovin a Lalpa kohna chhang turin tuiah zu zuang lut nghal ngam a mawle. A dawi zep em, Pavalai te u? Helaiah hian tui chang lui te, a tui che khi lam maw? Tui vai lui te, tui phal te lian mup mup mai se la, keini bial Pavalai hi vau kamah thu thup mai la, Isua lo kal ta se la. Hey! Darlawn Pavalai te u, ka hnenah lo kal rawh u, ti ta thut se la, i zuang lut ngam in awm ang em? A huai ber pawhin, Lalpa, khawi lai nge thuk lo lai deuh, kan ti chul ang tih hlauhawm deuh mai a ni. Petera chuan a Lalpa zawhna kohna chhang mai, ngawr rei lutuk dawn, a tam si a, pakhat chauh Lal Isua sipai huaisen tawp khawk a ni. A dawi lo. Gethsemane huanah Kipron lui an rawn kan a, Gethsemane huan an rawn lawn chho ta a. Tichuan misual man tum angin ngun hnam leh fei kengin Rom sipai palian pui puiin an rawn zui ta, an rawn zawng a. Tichuan mi phakar Iskariot-an a rawn fawp a, Isuan man a, an khai phar ta dawr dawr mai a. Tu! Tumah Isua zirtirte zingah khan Lal Isua chhan tura rawn pen chhuak pakhat man awm ngam lo. Ka pu, Petera mi dawi zep i tih ngei khan hmana a Lalpa thusawi kha la hre reng a, in zingah hian khandaih nei lo in awm em? Khandaih nei lo in awm a nih chuan in puan hralh ula lei rawh u, Isuan a tih kha Petera mi dawi zep i tih thin khan a la hre reng mai a, hmana hun tih a hria a. Aw, hmana hun tih a hria a. Chu veleh a Lalpa chhan nan a khandaih a phawi zawk mai a, an vai phei ta tak tak a. Petera hian ngun hnam vai pawh thiam phian ni tur a ni. Puithiam lal ber bawih beng a sap thla hlawk mai a. Pu Lalkhera phei chuan a hre chiang lutuk. Ka pa ka lo thle zauh lo se lang chuan a thluak a lang hung ang a ti a ni. A lo thle zauh ni awm tak a ni. Synod meuh pawhin a chawimawina an pek a nia Pu Lalkhera te chu maw? Hre chiang tak mai a nia. Tichuan Pavalai zahawm tak te u, tah khan a context hriat a ngai kan theologian kan pastor ten an tih hi a dik zia chu maw? BD Naran hi awm theih loh reng reng. Bible context khan hre tlat mai a, heng kan pastor leh kan upa te chuan tah pawh khan in zir tur chu tunge an en in rin? Lal Isua nge an buaipui ang Petera? Chiang bal chu Isua kha chu engmah a che lo reng reng a ti khan fel takin a awm a, buaipui a ngai lo, tlanchhiat a tum lo. Amar chu ngun hnam vai tupa Petera lam an hawi thap tawh ang. Eh! Kha pa kha che ve ngam alaw? Hual ro, hual ro, hual ro. An rawn hual ta a. Petera lah zam map lo, ngun hnam a inring phan phan lai chuan Isua rawn tawng ta. Peter! I khandaih kha paiah khung rawh, khandaih ruaitute chu khandaih vekah an thi ang. Ai, Petera huaisen zia kha maw? A khandaih kha a paiah zu khung leh ngam a maw le? In man thiam em? Lal ngaihawma hi ni ta ila ka khung ngam ka ring lo. A invenna ber a ni tawh a, a bak invenna a nei miah lo maw? Ngun hnam chiah a nei. A khandaih a khung daih chuan a nghawng an rawn sat ang tih hlauhawm lutuk ringawt. Invenna a awm lo. Petera khan ti hian ti se ka dem miah lo. E khawi! Nangmah chhan nan hei ngun hnam ka phawi a saw ka sat a. Nangmah pawn en tawh loh che hi. Keimah chaw ni hi min en tawh. Nangmah zawk chu ka chhawk hmawk dawn che mawn chu le. Petera hian ti sela a awm ngawih ngawih ka ti. Amaherawh chu Petera chuan Pavalai za awm tak te u. Isua thu a awi a, a khandaih a pai a khung leh thlap. Khami hnuah khan inhual hung chhung Praetorian an tihah khan an rawn hnuk lut ta, an sawi sa ta vak mai a. Khatlai tak khan Mizoram ina kan duh lai ber chu meilum an lo aia hmeichhe pakhat hi a lo kal ta a ni. Hei! Nang hian zinga mi kha i ni maw? a rawn ti a. Tah chuan Petera'n a Lalpa chu phat ve ngei a, Ni lo. Mahse kha nu khan, Hei! I ni chiang lutuk. Petera chuan, Ai, ka ni lo. Chu mihringa chu a hriat pawh ka hre lo, a ti chat a ni. Mahse la maw, a phat tum pawhin Bible theology a awm tho. Engtinge tih kha? I ni chiang lutuk, i aw ah pawh a hriat alawm. Kan man thiam em? Lal Isua zuitu ka ni lo, rawngbawltu ka ni lo, pavalai member ah ka tel lo reng reng, Isua zuitu ka ni lo, chu mihringa chu ka hre lo ti mahsela mite chuan i ni chiang lutuk, i aw ah pawh hriat alawm. Man thiam em? Keini chu maw kan nihna hi mi hriat loh kan hlau em em mai a, kan han zin a, min zawh hma hmain Synod Revival Speaker ka nia kan han ti a, an la awih lo zui leh nghal a. Man thiam tawh em? Pavalai hruaitu ka nia. Ehe, nangmah maw? In van chak awm lo em em. KTP hruaitu ka nia, ai in va han ler awm hlawm em. Kohhran hmeichhe hruaitu ka nia, ai le in va han tawng thei awm hlawm em em. Kan nihna kan sawi a, min an awih lo va, kan thinrim a pulpit ah thu kan han sawi a, a sawitu ah hi chuan en lo ula. Mihring ve mai kan la ni a. A sawitu an en lovin chawkidar a mi an en ang maw? A sawitu an en anga, a nun an zir anga, Pathian thu chuan chhandamte hmel ropui leh hlimawm an hmuh zet chuan an ring ve ang. Chutichuan in thil tih that te an hmu anga, in Pa vana mi an chawimawi thei ang. Pavalai te thil tih that hi Kohhran mipui hian hmu ve rawh se. Kan nungchang hian en anga, an zir anga, Lal Isua zui an chak dawn alawm. Richard Wurmbrand chuan Romania tan inah thu a sawi a. Mizoram a lo kal tum khan thla ka lakpui nghe nghe a, ka duh em mai a he pa hi chu. Dam laia Isua tana martar kan tih kha a nia, Richard Wurmbrand, Aizawl lam muala ding chung pawh thu sawi theih tawh loh kha thu chungin thu an sawi tir a. Ka pu khawngaih takin thla la ve teh ang, revival ah hian kei pawh ka awm ve a ka ti a. Ka hming ka sawi a, Mister Kel a ngaihawm min ti a. Yes sir, ka ti a. Nuam ka ti khawp mai, kuah ngatin thla ka lakpui nghe nghe a. Richard Wurmbrand-a khan Romania tan inah chanchin tha a sawi a, a sawi lai chuan a ngaithlatute khan, Paul Richard, Isua a chanchin i sawia hi eng ang mizia nge put, eng ang nungchang pu mi nge? tiin question an rawn pe ta tlat. Richard-a chuan kawh mai tur kha a hre si lo a, mang ang takin Isua a chanchin ka sawi thin a hi chu keimah ang tak hi a ni, a ti ta mai a. Chu veleh a thu ngaithlatute chuan, Ka pu, nangmah ang a nih chuan zui tlak a nih chu, baptisma an chang ta a ni. Kan bial pavalai hian kan tih ve hunah chuan Zoram hi a deng chhuak ngei ngei dawn. Kan ngam ve ngem? Isua chu maw keimah ang tak hi a ni. Ai suma van duhawm em em. A zui a zui chi aw zawng a nih loh hi. Min an ti palh angem? Isua chu keimah ang tak hi a ni. He khai kan zawm duh nih chuan kan va hlawk dawn em? Chuvangin Korinth thawnkhat bungli chang khatah tirhkoh Paula chuan, Keini ho hi Krista rawngbawltua leh Pathian thuruk enkawltua miten min ngai rawh se. Zoram pavalai hian Lal Isua hnung kan zui ngam tak tak a nih chuan Zoram thuchhe mek hi a tho leh dawn a ni. Pavalaitu in mawhphurhna hi sang a nia, in ngam angem? Kal leh ang aw. Helaia hmangaih leh ngaina hi tawi tein han zir leh zawk ta ila. Tuipui Presbytery-ah khian ka hman tumin mual inkhawma thusawi turin min rawn ruat a, moderator khan min rawn hrilh a, E kha, in va ti chawp chilh ve, nomination-ah tikhan kan sawi zo chauh a, ka rawn hrilh zawk che alawm Pu Ngaihawm, chuti chu ka lo inbuatsaih ange ka ti a. An khuaah khanin library tha tak han rawn tur an awm si lo a, kohhran kan pachhi a, library pawn lo nei si lo, commentary engmah han bih tur a awm si lo a. Heng te ah hian nangin kei min hmangaih zawk em tih hi ka sawi duh bawk sia, eng tihna nge ka man si lo a, kan chhiar a, min tibuaitu ber chu Petera zawhna, Lal Isuan, Peter, heng zawng zawng te ah hian nangin kei min hmangaih zawk em? tiin a zawt a, Petera chhanna kha a hmangaih chuan aw Lalpa ka hmangaih che tih mai chuan ka buai miah lo a ti si lo a, aw Lalpa ka ngaina che tih i hria e, min ti buai vek kha khan min hmangaih e, ka ngaina che tih tlat mai a kha. A uat hi family khat a awm mahsela a dik thei tlat lo a ni. Hei kei chu tlangval dam rei tak ka nia, kum 44 ah nupui ka nei ve chauh nghe nghe a. Ka dam reina chhan pawh hi Lal Isua chanchin tha vang a nia. Ka pianthar hlimin Lalpa kum 35 ka tling hma loh chuan full time a i rawng ka bawl min phalsak la, mi tibuaitu nupui fanau min pe miah rih lo la. Kum 35 ka tlin hunah erawh chuan Lalpa nula sei deuh hlek min pe ve dawn nia ka ti ka dil a. Pathian hian a lo phal nasa khawp mai a, thum nga ah pawh min pe duh lo a, li li ah min pe chauh alawm. A lo phal khawp mai a rawngbâwl hi chu. Tah chuan eng nge i sawi chhan kha? Ngaithla rawh le. Ngaihzawng te kan nei ve lo thei si lo a, hei pavalai piah lam tha lai pawhin rawn inkhawm a, nu ho zahawm tak te u, nula leh tlangval inngaizawng te i sawi sawi suh u. In ngaizawng ve rawh se. Maw? Nangni pawh tihah chuan hei helam pawh in vang lai a in nasat tehlul ni. Dan khatna nei zawng ban phar ru ka ti anga in ni lang tih hlauhawm deuh a nia. Maw? Mi nula leh tlangval in ngaizawng lo sawi lo sawi mai pavalaiah te hian in awm em? Pavalai member thenkhat phei mi tawm bih thla chi te zu awm a mawle. A rinhlelh awm riau hei hi maw? Thlanmualah pavalai thankin tawhin en duk duk mai thin te. Thalai te kan ti chep lutuk a, love song sak loh tur te kan han ti. Zawng saka an phuah a ni reng reng lo. Mihring sak tura phuah a nia. Lunglen changa tuar i har ter tuar ka di han tih te chu thil pawi tak pawh a ni reng reng lo. Maw? Kan fate hi kan ti zalen lo ang tih hlauhawm kei chu ka ti tlat a, ngaihzawng te i neih ve tur. Piangthar hlei lo pawn ngaihzawng panga an neih theih chuan piangthar KTP active chuan thum ruk pawh nei ila a pawina awm vakin ka hre lo. Mahni ta theuh hi khawi ila awlsam mai, midang ta khawih miah lo hian ti hian mu. Kan nu nen kan inngaihzawn chhung zawng khan vawi te khan mah a misa ka khawih lo reng. Kan hlim a kan hlim zia mai si. Moderator in min kut suih se ka ti a, kan Synod Moderator in min kut suih nghe nghe a, a nuam khawp nghe nghe a ni. Ngei sawi lai kha ka sawi duh lai chu hei hi a ni. Nula kan han ngaizawng ve ta, Speaker kan ni se nu ho lah in ngaihzawng nei lo tur khawp khan min lo hmu thianghlim sia, kan duh ve tho bawk sia, kan zalen lo em em. A tawpah loh theih loin kan duh deuh kan han hmu fuh ve a, ka rawh kuva min leipui lawk ta che dawr awmna ka hre lo te kan han ti der vel a, dawrah kan han hruai a, kan han lei a, fellowship turin kan kal a, enteh tat rei lo te i bula thusawi lawk ka duh a, i thu dun lawk ang hmiang. Kan han thu dun ta zak tak mai chung si khan enteh hei speaker sawiah chuan a mawi lo i tih ka ring a. Amar chu sawi lo thei ka ni bawk si lo a, ka hmuh phat atang che khan ka rilru ah i awm tlat mai a. Hrat hmel riau leh nghal a maw? Kan han ti sa sa mai a ni. Chutah kan thinlung kha pa hovin kan han hrilh tlangvalin kan han sawi ta, ka hmangaih che a ni. Nangin min hmangaih ve em? Pumkhat pui a insiam ka duh a ni. Tlai hi lawm hmeichhe ho ka ngei em em chu sawi ve mai tur a nia, ngawi reng zel a, hnah thil an pawt thlir an pawt thlir a ti hi then la in lung an vawm an vawm enga a dik lutuk a aw helam pawn an hre lutuk a nih chu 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 a tawpah chuan kha nula kha rawn dak chhuak ta sela. Min hmangaih em ka tih laiin U Ngaihawm kei pawn ka ngaina khawp mai che min rawn ti ta sela patling lawm a kim tlat lo a ni maw? Min hmangaih em ti na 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 ka ngaina che tih tlat chuan ka kha lawm ka buaina chu ni. An upa senior pakhat chuanin ka Bible hi pawt thla a, speaker te pawh hian Bible hi inchhiar tlem lutuk a tluan khan chhiar ta che min ti a, hun a tlem tawh se ka zah peih bik lo. Ka pu khawngaih takin min ngaidam rawh, ka hre lo, ti mai la i hriat loh chuan, i hriat chuan sawi mai rawh, ka chhiar tluan jing lutuk, Bible te chu Pathian leh Kohhran zarah vawi 13 ka kut hian ka ziak chhuak vek tawh, ka ti a. Tah chuan ani chuan han la teh a tia Bible chu pawt thla ta, an chhiar ta. Ai min chhanna chu ka haw hnuah Reverend Lalpianga, Reverend Lalthanga, Upa Ke Saibela hovin thingpui kan in a, Kan report mai dul keh lek lekin an nui a ni. An upa chuan an chhiar ta, Hei a chiang reng alawm. Lal Isua'n min hmangaih em a ti a, Petera'n a hmangaih lo va, a ngaina ringawt a, a hnuai kha chhiar ta che. Amah hmangaih lo a ngainatu ringawt chu Lal Isua'n beram puitling enkawl a duh bik lo va, Ka beram note chawm rawh a ti reng alawm a ti a ni. Kan en thin a, a note tih ringawt chu dik thei si lo. A tawpah chuan Upa Efraang Muana Greek tawng thiam tak mai Pu Chuaua thianpain min rawn chhang ta, ka la duh tawk lo a, Residential training na ka keng a, tah chuan ka vannei siamin Doctor Zai Hmingthanga, Reverend Zai Hmingthanga ka hmu hlauh mai a, Pu Zai, Sawiah min sawm rawh, in inah chaw ka ei ve duh, titi pui che ka duh ka ti a, electric ka bial asin, Pu Ngaihawm chaw rawn ei ta che ti a. Zan khat ka va riah chilh ta, chiang deuhin anin min lo hrilh ta a ni. Chu chu lawm pawimawh chu ni. Heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Nula in in rawn hawi chho a zak tak chungin i ti tak tak a mi? Umm, ti tak tak e, ka hmangaih che sin. Chuti a nih chuan a tling lo leh fel lo zawk tur ka ni tih ka inhria. Nangin min hmangaih a nih chuan kei pawn ka hmangaih che. Min han tih meuh hi chuan maw patling mar phu hi buai nuaih mai sin. Tawng chhuak leh hmasa ber hi pawi aw dut duh khawp leh nghal a. Chuti si enga tinge min hmangaih ema tia ka ngaina che tih tlat na chhan kha kha Mizo tawngin a daih loh vang a ni. A Greek tawngin ti hian sawi ta ila, hmangaihna thuk ber hmel ma hmangaihna Lal Isuan a rawn hmang a, agape, va pala chhuakin, Peter, heng zawng zawng te ai hian nangin kei hi min agapo em? a ti a. Chu chu Petera khan Isua bum thei si lo a, Aw Lalpa, ka agape lo che, amaherawh chu Lalpa ka phileo che. Chu veleh kan Lal Isua lawm lutuk chuan, Peter, ka beram no te chawm rawh, a naute ni lovin, ka beram no te chawm rawh. Chu chu nu hovin an la hrethiam lo. Isua tawngkam dan dik tak chuan, Peter, ka tan chuan tangkaina pakhat mah i nei lo. Ka hmelma mai i ni a, chatuan hrem hmuna kal tur i ni. Mahse ka hmelma ni mah la ka hmangaih che. Ka tan tangkaina pakhat mah nei lo mah la, chatuan hrem hmuna i kal hi ka phal lo a, i tan Kraws ah ka thi a ni. Hetianga ka hmangaih ang che hian Peter, nangin min hmangaih ve em? an ti kha. Petera chuan, Lalpa, Chutiang khawp chuan ka hmangaih ve lo che. Mahse Lalpa, mihringin a hmangaihna kan neih thuk ber chu kan thiante tana kan thi phal hi a ni. Chu chu Phileo chu nia. Aw Lalpa, hmangaihna ka neih zawng zawngin ka hmangaih che. Mahse chu chuan nangin min hmangaihna a pha si lo. Aw Lalpa, hmangaihna ka neih zawng zawngin ka hmangaih che. Chu veleh Lal Isua lawm lutuk chuan, Peter, ka beram note chawm rawh. Pavalai meet-ah hian members tinte Lal Isua'n min zawt a ni. Rev. LZ Zolawma thi dawn ta, Revival Director hmasa ber kha Electric Kohhran biakinn an rawn zawn lut a. Ka mitthlain ka hmu ka van khawngaih em. Vellore-ah cancer a nih avangin a zai theih tawh loh, a try darh nasa lutuk, a thi mai dawn tawh. Thu chungin thu an sawi tir a, a thusawi hnuhnung ber chu tuna mi hi a ni. Tun atanga rei lo teah Marphupiah lam ram khi ka thleng tawh dawn a, van khawpuiah khian ka chhandam tun min lo hmuak dawn. Cancer a darh nasa tawh lutuk a, ka dam rei tawh dawn lo. Van khawpuiah ka chhandamtu chuan min lo hmuak dawn a, zawhna min lo pe ngei ang. Zolo, thlarau bo engzat nge i rawn hruai? Ka chhandam tun min zawh ka ring lo. Petera hnena a zawhna pangngai bawk lawma heng zawng zawng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Min tih hunah chuan khawvel zawng zawng ai pawhin Lalpa ka hmangaih zawk che tiin ka chhang dawn a ni, a ti a ni. Pavalai kan ni kan man thiam awlsam nan tekin thu kan sawi tam anga inkhawm a rei tawh si a. Kan Mizo zai thiam a thi dawn ta, Mumbai ah khuan a thi tep tawh a ni. Blood bank zawng zawng ah a thisen mil a awm si lo a. Zirlai an ko khawm a, thisen an han test a, a mil a awm si lo. Zoram ah vaidut pawh la service bawk si lo air lamah. Zoram atang chuan an rawn thawn thla ngei a, mahsela Mizorama mi thisen lo thlen hmain a thi hman dawn si a, sumdawng pakhat tuna pasal khuan an en khan a khawngaih ta lutuk a, damdawiin fang a en mai mai, visit mai mai a nih rual khan Mizo nula zai thiam pian mawi hmeltha lutuk thi mai tur kha a chhungten an en thap mai, lainat lutuk khan a thisen an test ve a, a lo inmil thlap. Amaherawh chu Mizorama mi lo thlen nghah nan thisen unit thum a mamawh si a, la mai rawh u. Kei chu ka thi lo ang, la mai rawh u. Thih pawh huamin thisen a pe ta a nih chu, unit thum an hip chhuak a. Mizorama mi thisen a lo thleng ta bawk a, chu tlangval thisen ring chuan he nula hi lo dam leh ta a ni. A nuin an hrilh ta chu. A pui asin he nula hi pavalai teh u. Ka nu, chu tlangval avanga lo nung leh ka nih phawt chuan chu tlangval chu ka zawng anga, ka hmuh hun hunah ka hmangaih thu ka hrilh anga, anin min hmangaih ve chuan pasalah ka nei ang. Amah avanga lo nung leh ka ni si a. A huai asin. Anin hmu thut anga ka hmangaih che ti dawn, a har phian ang. Hnar hek te hi a lo ni anga, ka hmangaih che tih a har phian mai thei. A hmel tha lo, mahse mi a hmelchhia tih chu chi lo anga, inhriatthiamna awlsam ber chu kang varah pawh kal sela chep chep an fu nalh nalh mai ang. Chutiang chi chu nia. A rawn zawng a rawn zawng a telephone in a be pawp ta, amah hmeichhia zawk a car in a va tlan phei a, an inah ngei Mumbai-a thisen i pek kha keimah hi ka ni a. I thisen ring a lo nung ka nih avangin ka hmangaih che a ni. Chuvangin min duh ve i nih chuan palai rawn tir rawh. A tlan lo chiang a ni. A tir nghal a tichuan a lo rem a, an innei ta. Zoram Beat Contest Aizawl lam mualah thleng leh ta a. Ka tih lai zaithiam lar ber Mimalina lam mual ko khat thei tu nu kha a ni kha nu kha. A hming chu sawi a phal lo a, ka sawi lo ang a. Tah chuan enge lo thleng ta tunah khat la an awm mek. A rawn zai dawn ta, a rawn au ta alawm. A hla pui ber kha tih hun lai, Zaleng hei zawng zawng zingah hian tih kha a rawn sa dawn ta, mipui min rawn kawk kual a, Zaleng hei zawng zawng zingah hian ka lung min dum zo reng reng in awm lo, an pa han kawk a, kan pa lo chu a han ti a. An pa lawm lutuk a lo nui var tha mai a ni maw? Enge chung mai mai pulpit a i sawi nu ho te u, ka sawi chhan chu maw pavalai za awm tak te u, nunna atana thisen petu chu a hmangaih thu a hrilh ngam a, a la duh tawk lo, vantlang zingah a zahpui lo a, a chawi mawi ta zawk a ni. Tichuan kan man thiam em? Pathian ropuina tlang thianghlim Eden tlang atangin kan tla thla a, kan ruh zawng zawng kan sawh chhe zo a, kan thisen kan suah baw zo a. Kalvari tlangah Lal Isua'n thisen min pe leh a, Lal Isua taksa leh thisen ringa nung kan ni. Chu nunna atana thisen min petu chuan Darlawn pavalai te u, heng zawng zawng te ah hian kei hi min hmangaih zawk em? In rawngbawlna zawng zawng ai te hian min hmangaih zawk em? In ei bar zawnna ai hian min hmangaih zawk em? Heng zawng zawng ai hian nangnin kei hi min hmangaih zawk em? Dik tak chuan pa ho tam tak te chuan maw kan fate lehkha zirna ringawt te kan buaipui a. Enteh i fapa tuna khata mi kha i fanu i chhuan em em khu. Pathian thu thu khi ni mai. Amah avangin rawngbâwl thei lova i awm fo a nih chuan khi van Pathian khi thu lutuk. I fapai IAS pawh ni sela, IFS pawh ni sela, IDNAS pawh ni sela, Lalpan maw kum mite chhung khuh a, an fa hian chhuang em mai, a hriat zawng zawng theihnghilh vek rawh se, a tih vaih chuan khi pa khian i fanu hian maw hi he te ve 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 he a ti ve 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 kha bak thiam a nei dawn lo reng reng. Kha pawh kha thiam kher lo mai thei. Lalpa ṭih hi a hlu ber. Enteh u, hei kan upa awm a, Arm Veng South upa a nia, Si Lal Hmingmawi a, khitah rambuai avangin an tlan chho a, khit aṭanga lo chhuk leh ABC pawh thiam lo a nia maw? Tichuan, rawngbawlin kan kal ho a, Arm Veng South upa tlangval laiin an thlang ta. Zinna tur pawh a nei lo. Helai sawl engah pawh khan a lo kal ve thei lo. Sawl eng ticket man pawh nei zo lo. Ka tum sak nghe nghe lawm maw? Chutiang mai mai ABC pawh thiam lo kha Lalpa lama en tlat a, Lal Isua hmangaih a, Khawzawlah rawn kan bawl ta a. Chalngur a za hau fa bik, Baby, London atangin a lo hawng a, a hmangaih ta tlat mai a, an innei ta, tunah London-ah an awm a, tunah khuan London-ah. Tuna Synod Zaipawl. Wales ram an zu fan pawh khan London-ah Valte'n a lo buaipui ta. Sap tawng te chu thiam lutuk. Tichuan hmannia ram ka zu lei a, khulai khuan ram chhete ka zu lei a, kan in phone a, u Ngaiawm kei pawh ka duh ve sin. Khalai velah khan i sumdawn bul tan nana nuai 300 man bawr vel ram min lo buaipui ve ta che, a ti a, a sawi sual a maw ka ti a. Nuai thum lekin Aizawlah ram lei tur a awm lo ka zu ti a. Nuai thum ka ti lo, nuai 300 bawr vel man. Eh, chutiang zat hi nei a mi ka zu ti a. A, kan nei ve tawh ang su. Han ngaihtuah sin teh u. Masuana Republic venga Sazuar fapa, Republic veng mawng a awm a kha. Tichuan, Pathianin ram chanmah railway sah rawng kan bawl a, Professor Thanpuiin a hmangaih ta tlat mai a, Thanpui nen an innei ta. A nupui avangin tunah chuan maw concrete building lian lutuk a an ti ve a. Chawimawina zawng zawng, lei rosung, malsawmna zawng zawng hi Pathian ta vek a ni. A duh apiang a pe a, a duh apiang a laksak thei asin. Lal Isua i hmangaih mai ila, a min ngaidam teh u, kan team te hi aw kan van nei a ni. Motor te hi min pe min pe mai ni mi hian. Hei, khawnge hmangaih kima, hmangaih kima te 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 ho te, an veng i government complex ah rawn ka zu bawl a. An upa Vanlalsawia chuan gypsy hring nalh lutuk a chei hi a nei a. Min ko a, Pu Ngaihawm, i kal vel nei ka ngaihtuah, thingtlangah te i kal tam sia, gypsy hi i mamawh tlatin ka hria, lo kal rawh ka lo pe ang che a ti a, ka va kal a, ka en a nalh ropui, ka chahbi rawn vawr phei a, kha, hawn daih rawh a ti a, aa, ti lo duh suh ka ti a, a ti lui ṭal a, gypsy ka nei a ni der mai a. Tichuan, khawnge kha, ramhlun nawtah rawn kan bawl a, Minister Lian Sailo te ho ten lo lut ruih ruih a, ani nau Vankhuma Aizawl ADTO khuan Ngaiawm Gypsy chu a pa em a, Speaker khalah chuan tha ka ti lo, aw hei bak ka nei hleinem, a lo leng thin teh a ti a, ka zu leng a, hei tuna ka car sen rawn ken hi, kha hei hi hawn rawh a ti a, A ngai lo ka ti a, min pe leh ringawt mai a. Kulikawnah rawn kan han bawl leh kan leng si lo a, Pi Kimtei Awfel hei hian i motor a te mai, Bolero pakhat hi i duh zu thlang loh pathum zingah khuan a ti a, a tha ber ka la daih mai a maw? A va han pawi lo mai mai tak. Ka mamawh hi min pe zel dawn, kan mamawh zawng zawng neitu hi Pathian a ni. Re, ka mamawh hunah pawh min pe mai ang. Tun chu maw a kalna kawng pawh la awm lo va, inpek ngawt ngaihna a awm lo. Tin ka mamawh lo em mai a, a phur tur ka nei lo hrim hrim a. Chu. Heng te ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Pavalai zahawm tak te u. Lal Isua kan hmangaih leh hmangaih loh a tawp nan chuan chiang bal rei lo te ah kan sawi ang. Kan hmangaih chu thil tha kan pe thin alawm. Hmangaih loh chu thil tha kan pe phal lo reng reng. In awi em? Hei ka team hi heta in intlar thap mai a, hei a Kima he lam ber hi chu min zui rei tawh a ka hmangaih a, thil tha ka pe thin. Hei coat suit te ka thui sak a ti hian mawi takin kan thuam vel a, a man a to khawp tuna hak pawh hi sang sarih leh tih laia ka thui sak a nih hi. Hei a dawt te hi Pu Lalnghinglo fapa te hi ka hmangaih a, hei mi pangngai takin ka chei mai a. A dawt leh para pawh hi ka la hmangaih viau a kal rei tawh a, a sir ber hei Kan sap pa erawh hi chu min la zui rei lo a, ka hmangaih vak reng reng lo. Ka thil neih tha ka pe phal lo. A chhia chhia hei a necktie dum awrh te hi ka awrh hlui ka pek mai mai a nih hi maw. Hmangaih chu thil tha kan pe a, a chian zia chu maw nu ho hi in fing thin a. Chawlhni zing chu chawhmeh tha kan hmeh tlangpui a. Thingtlangah phei chuan nuin an chawp kar kar a, arsa kan an hmeh a, a thial an suak nalh mai a. Hei chu Matea pa sa nih hi a hma ngaih ber an pa an pe a, pa an aa duh bik lo. Khatia tina na na chuan suak a, a thin an suak a, Bawihte nu sa nih hi. Kha ti lai khan i nupui hi maw a ruh filh vek han pe chhin teh. A lawm miah lo ang, mi marawh, mi marawh, mi marawh a ti mai ang maw? Hmangaih chu thil tha kan pe thin. He kan hmangaih tak tak phei chu kan ui ngawih ngawih kan pe thin alawm. Tichuan a chiang tawh em? Kohhran kan hmangaih leh hmangaih loh chu hriat zel. Pavalai zahawm tak te report kan ngaithla a, Kohhranah pek kan nei em? Nei lo, nei lo. Pakhatin sasahna a rawn ti a, kan va pe che ang reng ve mawle kan ti teh ang. Hmangaih chu thil tha kan pe thin alawm. Hei tunah pawh kan hruaitute hianin min hmangaih hle mai. Mahni khan chaw kan ei a, cheng sing khat min pe a ni. Kan pavalai hruaitute hian rawngbawl hi va hlawk mai mai aw ka ti. Zan hnih lek kan riak a, kan pastor in pawisa kan nei mumal lo va, heng ti vel a, an nei reng sia. Min hmangaih tlat mai evangelist ho kha pavalai hruaitu ten sum tam tak min pe. Hmangaih lo chu kan pe duh lo reng reng. Le, a tlak tlak van duai aw. Pathian thu kha nge ni kha? Sawma pakhat hi ka ta nia, sawma pakhat min pe lo in nih chuan ka ta mi ru in ni. Ruk ruk hmang ten Pathian ram an lut lo ang. Sawma pakhat te in pe phal em? Penga ti lang chuan maw a bag a rawn return dan tur min hrilh chu maw pavalai te u fiah ang a malawm beng muka min pek dan tur a sawi let dan chuan beng muka number one pakhat leh sawi muka a dawt leh liam zawih zawihin in mal chungah, kha kha Mizo tawng a ni lo deuh a, in mal chungah tih chu sap tawngin sawi ila, I will, maw, I shall a ti duh miah lo, I will, Juda ho tawngkam a nia, in mal chungah tih awmzia chu ka ti ngei ngei ang, dawt ka sawi lo vang tih chu in mal chungah. Maw? Sawma pakhat hi min pe in nih phawt chuan malsawmna hi in tan ka beng muk anga a ti. Hei Pathian kut chu a te vak lo ang, an beng muk anga a la duh tawk lo, ka sawi muk leh anga a ti. Liam zawih zawihin in mal chungah malsawmna ka pe let ang che u. Ration card hming hmasa ber chuang in nia, enga tinge in va hrisel hlei thei lo ve? In pe dik lo a ni anga, kei chu ka pe dik. Pathian zarah kan in luah zawng zawng veng pawn ami pawh chuta rang chuan sawma pakhat kan pe a, ka ar vulhna atangin kan hralh apiangin ar tui pakhat pawh hralh ila kan dah tha a, sawma pakhat kan pe a. Chu mai la ni lo, Synod-in TADA tlem te min pek atangin sawma pakhat kan pe a, Kohhranin pawisa love gift min lo pek atangin sawma pakhat kan pe leh a, dawr atangin sawma pakhat kan pe leh a, kan nu hlawh atangin sawma pakhat kan pe leh a. Rethei thiang a ni lo hrim hrim mai a ni maw? Beng muka, sawi muka, liam zawih zawihin ka mal chungah Lalpan min rawn pe mai a ni. Kan challenge ang che u, ka pai pheikhawk chhe thui asin. Nangni aiin kan tawp daih khawvel hna hnuai hnung ber ka pa nia chu chu. Mahse ka pa chu mawl miah lo, pheikhawk chhe thruina ti duh deuh lo, signboard lian puiin Su Hospital a ti daih mai a. Pheikhawk dam lo an rawn admit sup sup mai a, anin major operation a lo nei ve thung a. Pheikhawk thrui ringawtin tunah hian in hi 13 hmasa ve tawh a, Assam type hi tunah chuan kan nei ta lo em? Aw, Republic Upper-ah Assam type pakhat a la awm ve. A bak chu hei building chhe te te a ka paisa hnem tawh keimah kan sa ve chhin ange ka ti khu ka duh lohna min sak tir a Republic ah khuan tunah chhe te ka sa a pakhat lam chu ka sa zo tawh a mi luah tur lam chu. Pakhat khu a pangana, a chhawng ngana ka la zo lo deuh a. Khawi tangin nge pawisa i neih? Lalpa khi ka pe alawm. Ka ti a, ka han pe a, anin a beng muk a, a lo sawi muk a, liam zawih zawihin World Bank kal tlangin Lalpan pawisa min rawn pe a, a pawi lo mai mai a ni aw, kan behlawi hmun mai mai kha hralh dawn ila nuaih 30 man pawh tling lo tur kha. World Bank lam atangin sum min rawn pe teuh mai a ni. Pawi lo mai mai tak a ni. Min tanpuina tur chu Lalpa, lei leh van siamtu hnenah khian a awm alawm. Chuvangin Pavalai zahawm tak teh u, mahni theuh kha in en chhin teh u. Kan hmangaih chu thil tha kan pe thin. Hmangaih loh chu thil tha kan pe phal lo. Kei kei chu nuam ka ti pavalai ka lungleng deuh a, ngati nge Isua tan kan taksa te hi kan va pe tha lo ve ka ti. A, pavalai theuh kan ni hei, IAS fapa senior officer fa te meuh pawh mawi an tum lo hei, he pa lam ka hmuh phei chuan a ui tang vuak hrep hi ang ka ti mai a, an ti a. IAS officer fapa si. Leiah nuam sa bawk, vana la nuam sa leh bawk tur. Chuvangin Isua kan hmangaih chuan kan neih hlu ber te hian amah Isua hi chawi mawi ila, kan rosum a hnenah pe ila, a thlawn vekin alawm min pek. A pe tlem tlem i phun chiarah kan tang leh nghal a. Boruak to zia te in hria em? Zana ui hauh lovin hnara mai pawh ni lo, ka nen lam khut kan ti. Thawhlawmah maw a coins thlak ri kurh te kan awm em? Heng phei chu kei ka haw tlat zel. Kuhva hring 20 man lei ngam siin a coins kan han thlak ri kurh hi chu maw? Kuhva hring duli man hi lei tum chin teu dawrah a nei turin a phel a phel mai ang. Duli man maw ti leh thin ang a, hakara bet vek mai ang. Kan thawhlawm hi engzat nge ka la hre chiah lo a hei tunah hian kan hmangaih chu thil tha kan pe thin. Hmangaih lo chu thil tha kan pe phal lo. Chuvang chuan Pathian thu chuan a tawp nan naute u thu ringawtin i hmangaih suang u khai. Lei leh ka ringawtin i hmangaih hek suh ang u. Thil tih leh tih tak zetin ni zawk rawh se. Thu ringawta in hmangaih hi lawmawm loh reng reng. Hei! Nula ho kha thuin kan hmangaih ang che u. A mawl deuh chuan lawm tho thin asin. Thu ringawta in hmangaih aw, lehkha kan thawn ang che u. Chu ka hmangaih leh duh ber vawn loh banin suih loh chibai ka bu ka che. I tel lo chuan ni khat hi ni leng a ni. I tan chuan CR lak pawh khi ka huam asin. Tlawng lui hi a let zawnga luan hma loh chuan ka hmangaih reng ang che. Zan inah rua sur loh chuan ka lo leng ang. Nula khan dawng ta ula, nula fing tan chuan pawh thler vek chi a ni. Thu ringawt a inhmangaihna a ni. Ka va man lo han sawi tha leh teh. Ka hmangaih leh duh ber vawn loh banin suih loh chibai ka bu ka che, tawngkam mawi satliah. I tan chuan siar lak khi ka huam asin. Tengtere kunga pawh lawn thei hlei lo khan engtikah amah siar a la dawn lo reng reng. Tlawng lui hi a let zawnga luan hma loh chuan ka hmangaih reng ang che. A theih loh tura inhuam nasa a tawpah a hun a thleng ta. Zan inah ruah a sur loh chuan ka lo leng ang. In man thiam em? Chuti khawpa hmangaih a nih chuan ruah sur mai maiin a dang tur a ni lo. Ruahpui van awn thir tiang pawn sur sela a kar a ngei ngei tur a ni ringawt mai a ni. Maw? Thu ringawt a inhmangaih hi maw? Eh, nu ho lam kan hawi lawk. Mei leh tui lianin min hual vel, mahse min dal zo lo. Eh khai, an han ti a. Pathian ni chawhnu a inkhawm leh peih mang si lo. Biakin kawnga tui a lian ngai a mi? Khang kha lawm hmui kur tai thinlung vai hlo an tih chu ni maw? Lalpa sum ka ngai ne parang ka chak tangka nen e khai an han ti phei chu hei bai ngah ngah nen zu tih mai kha chak awm deuh thin a. Mi fate chuan hlan phuah a, Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Kan han sa ve ringawt tei kei chu a, a nihna takin sal ve ta ila, nitin a hma aiin ka lo tui lo deuh deuh zel a ni tih kan inhmeh phianin ka ring deuh tlat mai a ni. Thu ringawta hmangaih hi a tling lo. Thil tih leh tih tak zetin kan mite hi hmang ang u. Inhmukhawm satliah lovin Lal Isua i chawi mawi ang u. Pavalai hian kan banin Isua i chawi mawi ang u, kan kain i chawi mawi ang u, kan sumin i chawi mawi ang u. Kan hmangaih chu thil tha kan pe thin a ni. A rei ta, Lalpan a thu thianghlim. Kan zirte, kan zavai atan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. He naupangin a takin an chantir a, kan inkhawmna hruaituin hla hauh turin min han ti a, Pavalaiin kan thiamin ka ring, Lalpan a hmangaihte ram a buatsaih hla taka ram mawi, lunghlu kawngkhar mawi a hmangaihtute tana buatsaih a ni. Khawvel Kanaan ram ai pawhin a nuam a ni. Chu chu amah hmangaihtute tan min buatsaih sak a ni. Pathian kan chawimawi hona kan hla hnuhnungah kan hau ang a, kan inkhawmna hruaituin min kaihruai zawm leh tawh ang a.